ole tun tum chu movie lam in clear ve thung teng o tuna kan movie clear tur hi jai bhim ti nia tun haya India rama movie release to jinga sum lalu number polani mai ba ka IMDb kan ti mai internet movie database poina rating soma pakwa point panga lai ro pek to munom mai kan clear ho to na he movie hi kumsang ka ko som ko bothum chho vela ataka thil thleng be chana siam ania he movie hi a hitin mi te po avel na sa ani tuna lo clear don ang o Tamil Nadu thingtlang khuwa po khopona namhoi nung mai le khosak niam ve tak ta chu an khosa ve loma lo nei le ro chan ro ti vela chu an ejana bulpui berani chung jinga chuan nupa in mangai mai raja kanu te nupa chu fa pani nei to le an pui rai tau chung chuan an lo khosa ve no a raja kanu chu rul man turin an khomilian pakhat ina chuan kalin an ro boma rul chu aman saka chumi nu chuan raja kanu chuan leiro chan in nei ve nge adu wang chuan mundanga in no turin anu pui fanau de chu ngai tak chung chuan a chwa sana ngai ta ti chuan le ama a raja kanu an rula man sak ta chuan thil an ti bo thu soin an rin helber chu raja kanu ani wang chuan police ten man tumin an khuwa chuan anau lu ta raja kanu ina chuan no lutin thu in zo chian po om lo chuan sangeni raja kanu nu pui chu an in mau rap ina tui takmaya an lo mu chu anon thong thut mai le station lama soi an han tum chuan fa nau pangte te anei thua changin inspector chuan mai che khoi du lo chu soi lo a bank ta sia mai ani ra chu arai te boxi ti chuan afa te na sataka an trap chung chuan an chena thlama tang chuan a hnuin an hnuk chuak ta afa te chuan lawin anu chu an au na samai lelama advocate chandu chuan dingna tu in kong alo zo ve mek police thil ti dik lo chu mana shremna penge tu chuan an lo pungkhom ve meka advocate chandu hi dikna du mi eng ang mi poina an dikna chanbo mu se du thren tu ania te chuan an aji ron langin anau te hne na chuan preso ma chuan inspector chu anha tanga choltir ani thu hril turin atita tum kha chu raja kanu te khuwa a zirte tu chuan advocate chandu midik tu te po an dikna chanvo an nei na tura beithin pakhat a om ti ria in raja kanu an dikna chanvo mu theinan ti in sengene chu khopua chuan a roi ve ta topa advocate chandu te kongzo boilai tak chuan an wapan ta topa ani chuan ina roi ho in thil thlen dan zong chu fin fiana tan audio record nein a soi tir ta a khatia station lama sengeni an roi nu khan raja kanu unau pa jong chuan khuwa chuan kal le in dim baksak lo chuan kutthla ngalin station lama chuan an philut vele ta a lokapa chuan sangini le khwami then khatta chu raja kanu omna zo chuan dim baksak lo chuan an vota zot mai amai chia berle nau pailai po chu lo chuan inspector chuan a hlap ta rep mai le khwa a chuan police ta chu kal le in raja kanu farnu a u omna zo tin an va thong le bon mai ama chan tumin raja kanu tu pa chu lo tlan phein ani po chu an lo sei sak mai ba ka an panhe chuan lock up na ma chuan an roi le ta ti chuan indop na chu an tran ta le amalama no dop to then khat le sengeni chu chhuatirin midang lo lu thar pani le raja kanu naw te chu dop le in an hlap le ta zot mai ambai che ber po chu an hlap le ta pop mai le tunai thil thleng chu ri se inspector hi aphur ari beviawin arin omani ti chuan le raja kanu chu an thona tang chuan lo ho in hlim in afa te thil tu ta chu an equal dan dana chu ti lai tak chuan an ron man ta thut mai a hre thiam lo hle mai ti chuan station a chuan an roi vele ngala tum lo lama anu puinen chuan lock up lama chuan an in muta sangini chuan an pa mu chuan alo an ngal chel chur mai an jinga head constable fel tak chuan an khoile ang ti hlau chuan kalson turin alo hril mola anu pui chuan an in ton le dan chu hre thiam lo tak chuan apasal an lu puina lock up chung lam en chuan a au zui lom mai mani chana da taila avana don emo kanti ti thiam tak rol thar poin mizo mi puite min vela ni sia mani leina hnai te hetianga an tur ngat phei chu ngai tuana apo omlo se adu hial zo kong chu raja kanu chu dop tranin nalua omlo chuan an hlap ta shrep mai engma ti sola nei lo thu asoi chu an oi sak tat lo mai le ama mai baka anaw le atupa te po chu atong chwa du nan chuan ti in an hlap zui jek boka raja kanu chuan engma te sola nei lo thu le voto lo tu chuan angen mol mai bok constable pakhat chuan midang ta chu ama wanga won I thu le in puang mai tur chuan alu ti ve mol boka ti sual nei lo ta chu raja kanu la in puang du bi khek lo an hliam ma ta chuan chi le marcha ta chuan han ta sak le ria awa ha thlakin awa hre om don te reng em raja kanu tu pa chuan an jinga mai che om ve chau tal chu chwa tur chuan aron nge na constable pakhat chu lutin apon fen pheltirin alhap ta hrep mai ti chu
sangedi chuan Chandru chu lo hril mol mula advocate Chandru chu angai dan nilovin police tan chu tianga an thunei na an lek sual wang chuan mak atina thinrim em maya chu mai nilovin pachai ma an zinga mai che om chun chu an chhuat tir hnuwa tur eya inti hluma tum thu tele nil chung dam do ina en kolani hnuwa anun na le zel po achan thu sangini chuan an soi chun zum le a te chuan Chandru chuan police station a thil thlen dan chu soi zum tura ti in a han soi zuma lokapa apasalan khai hlom reng chu amu chuan trap chuakin ate chel chur mai ti chuan pona chuan chu ei tur chuan an chhuatir phalta a cho an ei lai chuan raja kanua naw chuan anti anga soi mai tura a u chu lo ngenin an vuang na ta chu na ati to thu te lung chetak chuan a han rila ma se raja kanu chuan liam te hi chu rei lo te a re le moya ming chian na ro chuan kum ko a dei to thin ti in tole ram tur chuan an tia a choi po chu an soi saknat em awang chuan a ei chun jom hlei thei talova constable fel em mai khan thilom dan hi adik don lo awangin khopuya kalla dan sami le nangma tan pui thei tu tur zongro ti in sangeni chu thuron lo pe ve mol mola mire theile noi nung tak chu tuma chuan an lo uk sak du lek lo chutia hoi hai taka janlama afate ati mutlai chuan police pakhat chu lo kalin khonge I pasal aron ti tatlat mai angai na hre lo leng he raja kanu fornu chuan khua a alo le do thu alo soi ve bok ti chuan police lam chuan in an pathuma an tlan bo thu le an do let le ane chuan chanchin hril wat tura hriat tirin an kalsan ta a an kho MLA pakhat chuan theitop choin sangani chu apui ve bok ma se finfiana pe theitu tur tu ma an omlo wang le a pe theitu tur berte an tlan bo tak thu an soi si ti chuan khopuya chuan ama a be seina sang tak nei chunga local an ni thu chu sangini chuan Chandru chu han rila an kho a jirte tunu chuan puin lekha poimo report te chu Chandru amu in raja kanu chu police custody atanga an tlan bo thu report a chuan alo in zia kal mai ti chuan Chandru chuan thil thlan dan ngai tu in nu chuina chu police kuta da mai lo chuan DIG nen chuan in thurualin an sui dun ta ti chuan kota chuan thu boy an thelu ta sarkar ukil chuan nam noi nung ho chu aron musit le ham le advocate Chandru chuan nam noi nung ho po chu mishing an ni ve tho thu le keimani angboka digna chanvo nei ve tho an ni thu soin angen na chu remti sakani ta nithum nuwa ngai tua turin ko chu anti to ro rel na ni chu alo her chuak ta le lam ho chuan fin siam chop chu an nei thle si ma se Chandru chuan an report chu arin lo thu ro soi ve bok thu dik hria chuanan cross examine nei tur chuan ko chu a han dila an phal sakta ti chuan khuwa chuan kalin thil om dan chu an han chui chho tan ta a police wal ho chuan no ti boin a thil ti chu be se bo mai ani tur thu ta chu an thrila ro rel na chu an nei le ta thu se tu ta chu thu an han zot fia ta a raja kanu ten an tlan chuala ya anin entirna doctor nia an sei chu an han koma Chandru chan zo na an zota medical doctor ni silo engwanga an ni chu dam toilo cho ve ngun nge ti chu a han zota a thanina bol na samai te chuan an kalna mun le mi an to ta chu an han ko chok ta dia ta lelam pol ta chan chu ala thari tlat mai chaka in ngai lelam ho chu an lom man le mai ko chuan thutluk na pon don lai tak chuan Chandru chu lo ding chuakin he case boy pui tu ber inspector chu biak adu ta tlat mai le ma se ko chu cholai log ri ani kot pon na ma chuan case sui cheng tu chu prosecutor PP chuan thil soi dan tur te alo hril mol mula ti chuan ko ta chuan inspector chu lo ding chuakin soi tura an ti a chia chuan Chandru chuan a phi ok ta chat mai prosecutor PP an soi tura ti wanga soi ani chu an soi le nu a chung report ta chu ama ji alo ni reng lova nu chuina po kalpui lovin report omsa chu an lo pelek chunin report a chuan anin entirna om medical chu police station atanga chaklam KM khatbera hla om thule damdoi zorna chu thanglam KM ni hla om thu asoya station paltlang nge angai wang chuan police tan san tu tan chuan station paltlang chu theilo ani thu chu just chu Chandru chuan an rila chu ba ka chuan tuna chui tu tele ama report jek tu te ku jek chu alo in angle zel nen diglo a omani ti chu an theta chu thutlinga angain doctor le damdoi dor nei tu le midang ta chu thudik lo an sei wang chuan hremna pe in tang tur chuan an tita a inspector po chu thu zo fia durati ani bok sarkar lawyer chuan tolol chuan anaw ta chu lo haw molin case file chu lak sakin aman case chu abei to tur thu asoita Chandru tan chuan
thil hupur tur takani sangeni phone bia achuak chu police te chuan station aron hruaian tum advocate chandua thulo chuan khoyama akal lo tur thu alo hril akal lo thailo na tur tan chuan afanu chuan hruai saka station a chuan oc chuan sangeni chu alo beng pop mai apasal angai sak angkhan ngai sak vele antuma ma se phone chu lo ri in DGP lo nia high court thu chu angin khoi thiang no an ni thu tin rim tak chuan aron hrila khatia afanu an kalpui nu kan chandru nen chon phone a in bia in thil dana hril nu a chuan DGP chu alo hril le chu alo nia chutia court thu chu in hliam emo har satna emo an tok palani ve chuan police pathum te chuan thiam lo an changhal tur thu chu a hrila sangeni te station an chua san po chu motora thla tum chuan an han thlem le ling ta zoka ma se adu to lo police ten an mi huat em chu hliam anaya to sura to lo nan avenin an veng talet ling zo kani chu rorel na hun chu lo in her chok le ta lelam tana ding chu judge stepon zana chibayan lo bu khial mai bu herna do nei tu chu ko chuakin irupathian aron phone thu le police laka tanga tan chuak an ni thu da chu aron hril thu alo soya kumtam tak anhe na tho to wang chu na o chu a hriat san thu a hril bok tun tum chu sangeni te chu kota chuan a chan chezoka an tang tatlat mai hun pele deuh tur chuan an han dila ko chuan arem ti sakle ta hlau mai te chuan chakna chan ngai tum chuan chan ru a chuan no chuina chu akal pui le ta an phone na mun nia an soi chu phone kwalin kerala lama chanchin a hreta chanchin chiang jok hre tum chuan avakal chil nga la sangeni na tana chan ru impact na chu amu chuan in thlashungin arang kachak thi chu la chuakin hei hi ka pasalina rim taka atho tanga min leil sakani a isen so phusuk theidon ni chuan mangro tin chandua chu a han pe a chandua ero chuan sangkini hena chuan doctor nila rule chuk in hena lo hruai se poisa an nei lo awang chuan ikal tir mai don em ni ti in chandua chuan thi chu ala du talova ti chuan kot khun chu lo ni le ta bai sei lo tak chung chuan phone boot nei tu chu aron in lan ta hlol mai le chu chuan chandua chu in ring tok tak chuan ko ta chuan a ru tir theita thu hre tu thar anei thu le zona zo phal sak turin a han nge na irupathian phone a man na boot nei tu kha alo ni a le chuan phone boot nei tu chuan thil dan chu an soya phone boot chu alun thu le khamini khan phone an man rei em awang chuan phone boot chu awa benga achunga chuan mi pathum an lo om thu le pona ama lo cheu au tu pakhat om bok thu a soita chung ho chu kok tura an te chuan khang police pathum te kha a kok ta a an zinga luber inspector chu ko chuakin munara chuan a om lo chu an han zota tu te monor na wangle MLA ina alodor ve sa ka wang chuan irupathia chu phone biak tira chu tianga tita an ni thu chu a soita ko chuan CBI chheijui tir turin thu titluk chu antuma chandua chuan nialin chu tianga an chui don ro ne chuan IG rank in chui ro se ti in lekha a han pe a arot na chu pomin IG perulal sami chuan case chu a chheijui ta ani ti chuan IG nen chuan chui na chu kalpuin an na chu an thok tan ta zona zo ngai le thil ti chian ngai zong ta chu an pani chuan an ti dun ta zela khuwa ta chuan lutin mipui ta chu ko khomin police le middle class ho chuan an nam ho chu an mu sit thu le an thil ti sual thup na na an man thin thu ta chu lung chetak chuan IG chu an no hril mol mola school a po an thlia ran big le thunna po an pek du ngai lo thu te an soi chuan IG chuan makti in thel than dan chu om ang lo ati hle mai an thil chuina chuan police nge po chu thu zo fia ni in video in an cover ta thlap mai ti chuan head constable pakha chu thu zot fe in pachai ma kha ngai sakani le ni lo chu an han zota athom no ha pona lo ngak tura ati thu le ho tura ti thu chu asoi du chau moya ti chuan IG chuan misual pathum ta chu zona zotin an pu ber chuan changin rajakanu minga thu boy thelu ani thu le khatia do ba kha chu ti thei om si lo wanga ti ta ni thu chu asoya IG chuan thudik hriat na turin mai chapon fen potlak sakha angai kheram ni ti in vin tak chuan an zot le ta Kerala lama chuan investigation team tiu turin anau chu thuron ape boka ti chuan IG le anau te le chanru ta chuan an nu chuina chungchang vel chu lo soi ho mekin IG chuan anau pakhan hne na chuan khati laya FIR thelu zongzong kha khon khom vek turin atita a chu ba ka chuan tan in zongzong ate nau deu ta chenin district tan in zongzong a chuan irupathi le masakuti ta chu zong turin thu apenghal bok ti chuan le IG tu pek zomin tan in sang chuan en kwalta file sang chu IG le chanru ta chuan an no enfia ve mek bok thil fel lo om tatlat mai ti chuan khati hun laya case lo la tu officer chu an wanguta a anu chuina le thil thlen dan ta chu alo sila forensic officer po local mek thu te a ril bok ti chuan forensic officer chu lo thlen chuan
ruang an sardan chungchang tele til thendan kem changle ataksa an ending na te chu thalak nen chu ron kengta ta chuan le raja kanu chu athinge ani ti chu thalaka chuan an thre theita ani misual pathum te chuan sarkar lo yar chu lo mu in antana tu ma andin du to lo tur thu alo rila chu le yar chuan til thendan dik tak thril turin atiluita ti chuan an soi sakdan te chu soin leisilo wan silova khain an vuak thu te raja kanu chu an soi saklum ani thu te an soita ti chuan midang panhi te chu soi sanga ruang an the thang tak dan tu te chu engkim zep nei lo chuan an lawyer chu an hril tavek mai damdoi dor doctor le bu herna dor nei tu te po chu an tham thu an soi bok ro rel na nung a in tran chho mek zel lelam te chuan raja kanu chu accident awanga thi ani thu an la ron soi fan mai lelam lawyer chuan case hi ti top mai turin ngen na a thlena raja kanu chu lo ding chuak ve in poisai lo pakhat chu thana soi sakhlum ani a medang panhi te chu an ladam nge dam no ti po chian ani lo wangin case chu ti top ngot thai ani lo thu alo soi ve bok sarkar ukil chuan irupathi le masukudi te chu thil anru ka wanga biru angin ala soi shama chandru chuan head constable vera masi chu dairy and call tu ani le ni lo chu an jota ani thu in lo chang te chuan record ta chuan dar kole minute somnga a tang te chu an tlan chhuat thu le oc chu a phone ngal thu alo in record ta station atanga call nunung ber nen chuan a in ang tatlat lo mai an call chuan nunung ber chu dar kole minute somni thu chu aron soi chok tatlat le a hoi hil le ti chuan ko ta chuan irupati le thusetu turte anni thu soin anni jong chok tur chuan hun pele tur chuan angena rem ti sak anni le ta pona chuan lawyer dang poin anja defense lawyer chuan chandru chu lo ve thlemin a case be chu ban san turin le sangiti chu ham thana tam tak apek tur thu chu alo soi puya chandru chuan du lovin a top thlengin sangini tan hian ka bei zelang ka man ro nei that ber chu dan hi ani ti in alo soi khum ve mi mai raja kanu thina in nam noi jong ta chu azwa lo tur thu alo hril ve bok aji le chandru te chu mi pui support ta chu thil poi mo tak ani ti ria in sangini te chu lekha siam sakin chu an the dar tira ama leina tu mi pui tele mla pakhat chu an pung khom ta ro rel na dik tu in kongzo in an au chok ta thup mai kholai fangin an peng chok ve ta chuti mek lai chuan dgp chuan sangini chu a case la le ta sum engemaw muzat pe tur chuan alo thlem ve mek bok sangini chuan poisa chu adu ka fa te tan po ei tur ka pe theyanga a tholutuk ma se ka fa ten nakina anpa chanchin hi mil ran zo tanga engtin nge ka chanang ti in alo nel fit la thaka ka thok top thlengin kan dikna chanvo kan mu theinan ka beyang ti in a chang let ti chuan van ei thlak tak bain zirtir tu le ig assistant te chuan tan in pakhat lo in tang ho in tlar tura an ti chu pian phunga rol ban lo ani ba ka ahliam tor awanga kal thalei theilo masakoti chu anung bera chuan aron langve tanak nak mai zirtir tu la lungchia masukoti la lungchebok irupati po chu achunga om thu te chu asoi ta jela an pani chuan an achuak ta police pathum ten masukoti le irupati te chu an mu chuak ti an riat chuan an thin rim tlang le a an boina anasa le zualta ti chuan ro rela nunung bera chuan irupati le masukoti te chu in puanna an nei ta a an soi sakdan jong le mai chia po chu kutan thak na sat thu te chu soin irupati chu ni kho selova om nuwa inspector chon raja kanu chu soi sale in achir thu te asoya a oma te na satakara sakin awok thu te po asoi bok ti chuan masukoti chuarin inspectorin chutia achir vak nu chuan raja kanu chu lo tho chuakin ati ani lo thu alaron soi fan chu inspector chon mu theilavin a oma chuan atlo popa ariropa chon tur om talo ti thu chu aran soita ti chuan irupati le raja kanu tu chu an let taringa chuta po chuan anti derani ringin anmita marcha an phula irupati chu lo har le in raja kanu ero chu a har ve tak lo thu lung che tak chuan alo soi ve hlopa chutianga soi nu po chuan le lam ho chu an langoi mai du lo thuting la mulovin doctor forensic expert chu an ko chuak le lam lo yar chuan raja kanu a om ru kha accident a thleng thei ani mp in alo zo ta doctor chuan ni theye tia chan zo chuan doctor chuan raja kanu amita khan marchanoi amu thu le ture mo atia wanga leplama athon thu te po alo soi ve a marcha an phulani chuan har chuang nge na turchi ani thu chu a soi ve ta le lam lawyer chaklo la nei lo junior advocate ina atlom tur tlom la chal chang chu warning pe ngai khopin ang bon mai anam noi nung mu sina chu chak chuakin ati ngai na threto lo chu aron tong chuak le tatlat tun thlengin thil te sual tu chu il hredu lo ni mo ti in chanru chuan ig khe chui tu chu an ko chuak le a
ani chuan athil chhuina a chuan fingerprint pani an hmu thu le pakhat chu rukrudik tak Ravia ta ani thu le adang chu Raja Kanua ta ani thu asoya Ravia chuan police tan an man lo nan chuan thamna alo pe chu ni in nam noi nung irulas nam ami chu puin ati nia impuang tura an ti luina lam a anunna an lak sak tak thu asoita ani an natlo mailo lelam loyal chon Raja Kanu chu lokapa thi ani thu finfiana chiang tak ala omlo thu ran soi le ram chanru chuan finfiana an nei thu soin aruang an huna motor ke hnia kha athir police station na motor an kol nen chon ai mel chia thu le phaikok hniak pani chu inspector guru le constable kiruba te phaikok hniak nen ai mil chia thu an soi le ta cheu te chuan an tana tan kho theina tur om to hek lo le kot chuan police pathum te chu thiam lo achan tir ta te chuan thil ti sual tu te chu hremna pe a sengkini chu jangna domna pengei tur chuan thutluk na asiam ta chu ti mek lai chuan hne na an chana wang chuan sengkini po chu lom wanga lung chetak chuan chandu chu lom thu lo hril ve mek bok an nu pa an ngai tua thin leiro chan in ngei chu sajovin afanu chuan hongin ta chuan afa tenen an cheng ta ole khati jong khania afula en du tan local cable tv channel zone dai fima tuna tanga re ro te aron pek chhoni dona ino chang kieu don nia